Psalm number somni pakhat na ni awanga fakna o lalpa lal chu ichakna a hian a hlimanga i chandamna a hian ava hlimna sadon em a thinlung duh zawng chu i pe a hmuya a thil dil chu i phal lo love thatna mal sawmna te ni hmuak si a rangkachak thianghlim lal lukhum i khum tira ani chuan nunna a dil chi a i lo pe a kumkhawtei tluana dam rengna chu i tranpui awangin ropui ema chawi mawina leh ropuina a chunga i nghat thina kumkhua atan mal sawmna na satak dongin i siam si a i hmaa hlimna in i tilawm thin lal chuan lalpa chu a ring si a chungnung berangin neihna awangin a nghing lovang ikutin nangmah do tu zawng chu a zawng chhuak vek anga ikut ding lamin nangmah hotu te chu a zawng chhuak ang i thin ur hunah chuan an ni chu rawh tuina mei alh hluah angin i siamang lalpa chuan an ni chu thin urin a lem zawanga mei chuan a kangral mai ang an rah te chu lei ata i ti boral anga an thlah te chu mihring fa te zinga ta i ti boral bawk ang i chungah khan thil sual tih an tum si a thil sual an ngei tuah chhuak a an hnen thei si lo nangin an ni chu i hnung chhan tir dawn si a i thar hrui te chu an hmai tinin i kual peih diamang o lalpa i chakna ah chuan chawi mawiin lo awmang che chuti chuan i thil tih theihna fakin hla kan sa ang thahruaitu tan aijelet has sahar a sak tur Davida fakna hla Psalm number somni pahnih na lungai au ole fakna hla kapathian inga nge mi kalsan inga nge mi thanpui turin i hlat maka room na thu te atanga i hlat le o kapathian chuna ka awa nima sela i chang silwa zana ka aw buka ka ngoi chuang lo nima sela o nang Israel ho fakna a cheng thin nang zong i thiang hlimani kan thla tu te chuan an lo ring chia an ringa ti chuan nangin i lo chan him thin an aw chia ti chuan chan himin an lo om thina an ring chia ti chuan mol phovin an om ngai lo ke ro chu mihring reng kan ilwa changpat mai kani a mihring te sei chiat le mi te hmu sit kani mi hmu apiang in minui sana an hmui an kuma an lu an thinga lalpa chunga in nghat ta che ani chuan ama hi chan himang hiang a chunga alawma wangin chan himang hiang an ti a nang ero chi chhula ta mele chuak tu chu i ni a kanu hnute chunga ka om lai khan nangin mirin tira chhula tang rengin nangma chunga nga kani anang chu kanu pum chunga tang rengin ka pathian ini milhat lul suang che mang an na tur an hai si a thanpui tu tur reng anom si lo bawngpa tam takin mi hual vel a basan ram bawngpa chak tak te chuan mi hual vel khupa sake bak nei ko ham ha hum mang angin an ka in mi an khuma tui anga lei bokin ka oma ka ru zong po apel sol zawa ka thinlung hi khoi hnun ang ani a ka ril zinga te hian a tui zo ta ka tha hi lampei angin a ro zawa ka lei po hi ka danga a bet tatla ta nangin thi na vai buta hian mi hroi lut ta ani hi ui te chuan mi hual vel si a thil thalo ti tu om khom te chuan mi hual tlata ka kut le ka ke te hi an ti popa ka ru zong hi ka chiar the an ni la chuan mi enin mi mel renga ka silfen te anin sema ka kor atan thum an vora nangero chuan olalpa mi hlatlu su la o mi ti chak tu mi tran pui turin man mo ang che kanun na hi khanda ilaka chuan chan himla kanei chun tak hi bui thil ti the na laka chuan chan himang che sakei bak nei ka atang chuan mi chan damang che ani selapa ki mi chunangin mi chang ta ka unau te hnen a i hming ka hrilanga in khawm ho zinga chun ka fakang che lalpa tri tu te u ama chu fak ro u jacob a thla zong te u ama chu chawi mawi ro u Israel a thla zong te u ama chu hlau ro u ani chuan hreum tuar tu hreum zia chu hmu sit si lova aten hek lo a hmai chu laka a thup hek lo ama a awin angai thla zawka in khawm na ro pui taka ka fak thin na chi hi nangma hne na mi ani ama tri tu te hma a chuan ka thu tiam ka hlenang thu hnoi rol te chuan an enga an tlayang ama zong tu te chuan lalpa chu an fakang in thinlung chu kum khua in nungin omro se kol kilami zong point an hrele anga lalpa lam an hoi tu ang nam tina chitin i hma a an ku nang ram chu lalpa ta ani an ham tin chung ro rel tu ani si a leia mi nei nung zong te chuan an ein chibai an bu kanga vai buta chuk tur zong te chu hma a an la ku nang ma ani nun ti nung reng thei lo te po chu
thang thar ten arong an bolanga thang thar lo umzel te hena chen lalpa chanchin chu an hrilang an lo kalanga athu anga lo la piang tur te hena chuan a fel na chu an puangang Davida fakna hla sam number somni pathum na lalpa mi veng tu lalpa chu mi veng tu ani akatla cham lawang ani chuan hlo bet hring dup muna te mi bo tir thina cholna tui kama te mi hruai thin kanun na him siam that thina ama hminga wangin felna konga te mi hruai thin ani thina hlim kor ruam zo maila thil thalo reng reng ka hlau lawang nang ka hne na i si ital tum la itiang in mi thlamuan thin ani mido tu te mit mu a ka hma a hian do kan I buat sai thina kalu hi hriak I thi to kanova hian aliam renga ma thei lovin thatna le ngil le ina in kadam chu zong hian mi zui ze langa ti chon lalpa ina kum khu in ka rengang Davida fakna hla sam number somni palina lalpa ro pui tak leilung le chhunga thilom zong hilalpa ta ani a khovel le chhunga cheng tenen hian tuifen riat chunga te ama in adin ani si a luipui chunga te po ati nget boka lalpa tlanga tunge chhawanga hmun thiang hlima tunge dingang ka kut fai le thinlung thiang hlim nei aril ru engma lo mai lamada ngai lova bum tuma cham ngai lo mi chu ani chon lalpa hne na tamal som na adong a chan dam tu pathian hne na ta fel na adong bokang pathian zong tu te chu tiang mi chu an ni o jacob pathian email zong tu te chu o kul kongka te u in lu chung te kha choi sang ulanang ni kong khar lun te u in khai sang u te chon ro puin lal hi lo lu don ya ro puin lal chu nge ni lalpa chak tak le thil ti thei tak lalpa in don a thil ti thei tak chu ani an kul kongka te u in lu chung te kha choi sang ola ani kong khar lun te u choi sang ro ti chon ro puin lal hi lo lu don ya chu ro puina lal chu tunge ni sipai ho te lalpa chu ama nge hi ro puina lal chu ani Davida fakna hla sam number somni panga na kai hruai le ven him ngen na o lalpa karil ru hi hne na kada tlathin o ka pathian nang karing chi amol phavin mi om tir su la mi do tu te mi ngam chu phal suang che ani nang ma ngak tu reng che tu ma mol phavin an om lawang awang love vervek takati tu te ro chumol phovin an omang olalpa ikong te chumi hriat tir la ikal kong chanchin te mi zir tirang che I thu taka chen mi hruai la mi zir tirang che nang chumi chandam tu pathian ini si a nile nga ka nga reng che hi olalpa ileinat na tele ingil na izia te chu hring che ma sang lo kum khwa to ani si a katlei rol lai sual na tele ka bo chiat na te chu hring suang che olalpa I that na awangin ingil nei na awangin mi hrengang che lalpa chu atha in adikani chu wangin misual te chu kong a enti rang thunhoi rol te chu ro rel na fela a hrualenga thunhoi rol te chu ama kong chanchin a zir tir bokang athu thun le athu hriat tir te zom tu te tan chuan lalpa kalkong zong te chu ngil nei na le thu tak vek ani o lalpa iming awangin ka kholo na ngai damang che na sata kan si lalpa tri mi chu tunge ni chu mi chu akong than tur chu ala en ti rang anun na chu nuam satakin a omanga atha te chuan ram chu an la luang lalpa thuruk chu ama tri tu te hne na a oma athu thun chu an ma ni a hriat ti rang kamitin lalpa lam a en vote hin ani chuan ka ke te hi le na ta ala chuak don si kalama hian lo hoi lami khonga yang che khohor le hreum takin ka om si ka thin lung buai na te hi alo na sata o kamang an ata te hi mi hruai chuak ang che ka hreum zia le kamang an zia hi ngai tu ala ka sual zong ngai damang che mido tu te chu ngai tu ate tam tak an ni na satakin mi hosi o kanun na wong tha la mi chan hi mang che mol phovin mi om tir suang che nangma chuan karin na ka ngat si karil ru that na le ka dik na in mi chan him ro se ka ngak reng si che o pathian Israel ho hi an mang an na zong ata chan chua kang che Davida fakna hla sam number somni paruk na mi tha tong trai na o lalpa ro mi rel sakang che rel ru thatak puin ka om si o lalpa mi en fi in mi fia la ring hel lovin lalpa chu ring boka karil ru le ka thin lung hi ti thiang limang che igil le na chu ka ma a om si I thu taka ka om fo boka mi engma lo mai te hne na ka thu ngai lo ver vek te hne na po ka lu thek lo wang
thil thalo ti tu te in khom ho chu ka hua a mi suak sual te hne na ka thu lawang ka kut te hi soi sel bo na in ka silanga chat chu tiangin olalpa i mai cham chu ka kal hua lang lom thu seina hla ka sak theya i thil mak ti zong zong thu te chu ka hril thei nan lalpa i omna in chu ka ngaina a i ro puina omna po kanun na hi mi sual te zinga latel su la kanun po hi ti sen chu amang te zinga latel hek su ang che an kuta chon ngai tu na sual a oma an kut ding lam chu tham na ina khata ani ma sela kai zong ril ro thapu in ka omang min tlan lamin khong yang che ka ke hi mun zong taka adinga in khom na ta chuan lalpa chu ka fakang sam number somni pasari na davida fakna hla ring het tu fakna hla lalpa chu ka eng le mi chandam tu ani tunge ka triang lalpa chu ka nun na kulbing ani tunge ka hlawang thil thalo ti ho mi do tu te le ka mel ma te chuan ka sa e ti ma mi be lai khan anin chuya an tlu ta hloma sepai pol hovin mi be tumin mi epreng ma sela ka thin lung hian a hlau lowang ka chunga in do na halo chuak ma sela chu ti po in ka ring tlatang lalpa hne na thil pakhat ka di la chu mol chu ka zongang lalpa moi zia mutur le apiak ina thu zo turin kadam chu zonga lalpa ina ka omreng theina tur chu mangan ni chana buk te a mi da rudon si a ahum him na puan ina chon mi thukru anga lung pui chunga mi hlang ka yang tu na chon mi do tu mi holvel tu te chung lama kalu hi choi kanin a omang ti chuan a puan ina chuan hlim na in thoi na te ka hla na nga ka za yang ani lalpa fakin ka za yang o lalpa ka owa ka au che chuan ngai thla ang che mi khongai la mi chang bok ang che ka mel zong ro u tia israelai khan ka thinlung chuan i hne na lalpa i mel ka zongang ati a kalaka hian i mai thup sula i chial hi thin urin ti bo chu ang che nang chumi tan pui tu ini thina o mi chandam tu pathian mi pai thla su la mi kal san lul su ang che kanu le ka pa chan mi kal san ta si a ni ma selalal pa chan mi la pomang o lalpa i kong chumi en tir la ka mel ma te awang hen kal kong phei taka mi shua yang che mi do tu te du ati a mi pelu su ang che shatu der ten mi bayanun chiat thu chak chok thin tu te chuan minung rama hian lalpa thatna hmu in ring su ila chon ka chaw to turani lalpa chu nga ka reng ro chak takin omla i thin lung chu in ti huai ro se ani lalpa chu nga ka reng ro sam number sumni pariat na davida fakna hla tonpui dil na o lalpa ka ko don che hi kalung pui kalaka i beng chungong suang che chuti lo zong nangin mi ngoi san chuan khor khuru ma chuk te ang mai in kalo om da ange ka au che a ka kut te hi i biak na hmun thiang hlim lama ka phar chuan khongai ka dil na o te hi ngai thla ang che mi suak sual te zi nga le thil ti sual tu te zi nga chen mi hnuk bo tel su ang che chung ho te chuan an veng ten hen a rem na thu an soi thina nima sela an thin lunga te chuan sual na aum reng si a an thil ti ang zel le an thil ti te a sual zi ang zelin rul la an kota an tho ang zelin rul la an sual man hmu ti rang che lalpa na tho te le akuta a thil ti chu an ngai sak lo awangin ani chuan an ni ho chu siam thalovina ti chia ang khongai ka dil na o te hi angai thlak awangin lalpa chu fakin omro se lalpa chu ka chakna le ka pho ani a ka thin lung hian ama chu ringa ti chuan puin ka oma chu wangin ka thin lung hi na satakin a hlima ka hla in ama ka fakang lalpa chu an chakna ani a hriak thiatan chuan chandam na kulbing ani imi te chu chandam la i ro chan chu mal somang che an ni ho chu chom la kumkhu in pomang che davida fakna hla sam number samni pakua na davida fakna hla thlipui zinga lalpa o mi thil thei tak fa te u lalpa hne na pe u lalpa hne na chon ro puina le chakna per u lalpa hne na aming ro puina chu pe u la thiang hlim moina in belin lalpa chu che bai buk ro u lalpa o chu tui chunga te chon a ri a ro puina pathian chu alo ri dur lalpa nge chu tui tam tak chunga te alo ri a lalpa o chu thil te thei tak ani a lalpa o chu ro pui tak ani lalpa o chuan sidar thing te chu ati tliak anga ani lalpa chuan lebanon tlanga sidar thing te chu ati tiak seng chung thin bong no tual chal angina che tir thina lebanon le syrian tlang te chu sele no ang main lalpa o chuan mi alte a phel thin lalpa o chuan thaler a hmor nging lalpa chuan kades thaler chu ati hing thin lalpa o chuan zupui te chu no a chiat tir anga pui thing hna te chu an wai kol vek thin
abiakina chuan thil eng kimin aro puye an ti theuh thin lalpa chu tuilet lai khan lala athua ani lalpa chu pungkhua tan lala athu ani lalpa chuan mi te hnen achakna ape anga lalpa chuan mi te chu thlamuan na in mal asawmang fakna hla pathian hmena in an pek lai hla davida fakna hla Psalm number somthumna lawm thu hril tawng trai na o lalpa ka soi maw yang che nangin mi kai chhuak mi do tu te chumi diriam tir lo awangin o lalpa ka pathian ka au che nangin mi ki dam ta a o lalpa nangin kanun na hi seola ta che hruai chhuak ka khor khuruma ka chhuk lo na turin nangin mi hum him zela o ami thiang hlim te u lalpa vakin zai ula aming thiang hlim che fakra u athin uru chumit khap kar chau ani si a adu sakna a chon nun na aun thin tra na hi riak turin tailam alo lut theya zinga ero chon hlim na alo thleng thin keizungin kanun khonom lai chuan engtika ma ka hing lawang ka ti a lalpa nangin idu sakna awangin ka tlang chu ilo din he tir to a hanima sela i hmai i thupa kalo mang an ta kha o lalpa nang ka au chia lalpa hnen nge ya chuan khongai na ka dil kha thi ila leilo ta chuk ila itan hlok na enge om vai vutin a fak don sem ni i thu tak khia hria tir don em ni o lalpa ngai thala mi khonga yang che lalpa nang mi tran pui tu ni yang che ka mi thi ngai na chu ka tan lam na ai chan tira ka sai puan chumi hli saka hlim na in ka ta ya mi hreng ta a ka ro pui na hi ngo reng lawan ang ma faka al zai na turin o lalpa ka pathian kum khua in lom thu ka hril fo wang che a hruai tu tan davida fakna hla